Zirsangpui Khawzawl mipui ten Khawzawl District mipui ten kan chuang em em che a, kan chawi mawi che a, Khawzawl mipui leh Khawzawl District mipui ten chibai kan buk che a ni. Tunah hian Miss Mizoram 2020 Khawzawl District aiawhtu Zirsangpui chuan a pian a seilenna Khawzawl leilung a rawn rap ta a. Khawzawl mipui leh Khawzawl District mipui ten chibai kan buk a, kan chawi mawi a, kan chuang em em a ni. Tunah hian Khawzawl District Miss Mizoram 2020 Khawzawl District Organising Committee hmingin chawimawina Aw tunah hian Miss Mizoram 2020 Khawzawl District Organising Committee in pangpar an hlan a, tunah Khawzawl DC Office aiawhin tunah Khawzawl SP Office atangin tunah Khawzawl RD Block BDO Office aiawhin Sub Headquarters MHEP Khawzawl erawh chuan Miss Mizoram 2018 hnenah pangpar an hlan ve thung dawn a ni khawngaihin Miss Mizoram 2018 kan lawm e. Awle tikhan helaiah hun rei kan hmang dawn lo a, khawchhung kan pan anga kawnzar Bazar-ah Kawlzar khawtlang aiawhin amah chawimawina leh lawmpuina thil pek an hlan anga kan chawl zawk ang a, Kawlzar atangin Vengthar lam panin kan pheng a, Vengthar-ah Vengthar khawtlang aiawhin Vengthar Bazar-ah hun tawi kan hmang leh dawn a ni. Miss Mizoram 2020 Zirsangpui hi Ama chuanna tur pual motor chei bik nalh takah hian a chuang ang a, a nu leh pa in an thutpui ang a, tichuan Khawzawl khawpui chhung kan fang kual dawn a ni. Tunah hian Miss Mizoram 2020 Zirsangpui chawimawina leh rawmpuina Kawizar khawtlang mipuiten an hlan a, tihian Khawzawl khawpui chauhin kan kal kual zel dawn a ni. Kawizar khawtlang mipuite inchungah kan lawm e. Chibai puk kha chu a remchang rih lo va, chawimawina leh thil pek hlan tute erawh kha chuan tikhan hlan ni se la. 2020 Khawzawl District leh Khawzawl khawpui thang min chhuahpuitu Zirsangpui hnenah chawimawina lan dawn a ni hmasa berin Venthar Branch MHAP an sawm e. Venthar Khawzawl VC chu Venthar hmingin an lawm e. Dawt lehkha thil pek helai Venthar khawtlang aia luh hlantute khan ti kha Mawi hnam tak indawt fel tak khan hman zel mai ni se a tha awm e. A dinpuitute hi Pu Vira Beiseia, Zirsangpui pa leh a nu Pi Lalthanpui an ni a, Miss Mizoram 2018 in a rawn tawiawm bawk a. Thlalakpui kan duh chuan lawn kher lo khan motor bul atang khan lakpui zuai rem tih a ni hun rei lo te chu pawh chu chumi a nih dawn lo chuan kan kal tlang zel dawn a. Mipui ten min lo hrethiam dawn nia duhsakna leh chawimawina thil pek ran tute in zavai chungah. Khawzawl a lo thleng ta. A va ropui em? Khawzawl mipui ten duhsakna leh chawimawina lo dan a kan hre em a, kan chawimawi a ni. Miss Mizoram 2020 Khawzawl District leh Khawzawl District leh Khawzawl khawpui thang min chhuahpuitu. Van YMA aiawhin tunah i lo hlan ang. Aw, Chhimlam Veng Electric Veng VC aiawhin Electric Veng MHAP aiawhin Electric Veng MOP aiawhin Agriculture Department Office aiawhin Miss Zirsangi Pathiankim kan lo lawm che. Motor a ding lai kha run mai tur a ni a, tichuan thil pek hun hnu run zawh khan uar takin kut kan bel zel dawn nia. Nula Zirsangpui Miss Mizoram Sanghni leh Sawmhni a pian seilenna khawzawl a lo thleng ta. Tunah hian Kharmam khawtlang nupui amah chawimawina leh duhsakna chibai bukin thil pek an hlan a. Uar takin kawti bel hluah hluah zel ang u khai. Miss Mizoram Sanglian 20. Chhaktiang rose par ka chhar ta khua ber ching tu khua vala nu ianga sakhmel tha hi darang ka tum ka lei dam chung lo van ka thlang che chutiang ai nawn i khua vel chingtu Zoram rose par mawi len a tlang dang then mah ila Zoram rose par sakhming i phu hluan e thing sir i hnuai a tawn na tu tiang Sakhming leh tlang leh na piah thu mi tlang i an ka hne leh ching mitmeng Hetiang renga ka thin lai luah tu Piang leh. chingtu Zoram rose par mawi Lena tlang dang inthen mahila Zoram rose par sakhming i phu hluan e Thingsi hnuaiah kan la thu thiam i. Hming leh tlang leh hna piah thu mi hlam i an ka hnem leh ching mit nem mawi hetiang renga ka thinlai luah tu piang leh hian kei chu Ka ring tawh lo khua vel chingtu Zoram rose Dawn lo va, motor chunga ding kha hlan mai tur a ni. Thil pek chawimawina hlan zawng khan uar takin kut kan veng zel dawn nia. Miss Mizoram Sange 20 nula Zosangpuii na pian lo sawi lenna Khawzawl District Khawzawl khawpui a lo thleng ta. Khawzawl mipui kan chuang kan ngai hlua kan ngai ropui a, duhsakna sang ber kan hlan a ni. Uar takin kawti veng zel teh a. Tunah hian Khawzawl Dinthar veng khawtlangin chawimawina leh duhsakna thil pek Miss Mizoram Sangi leh 20 nula Zirsangpuii an hlan a. Khawzawl khawpui kan fangkul zel dawn a ni. Mnf Zuchhip hmingin thil pek kan hlan leng a. Tunah Zuchhip branch yma Mimal pe du khawp khawm e. Aw mimal Khawzawl Zuchhip VC hmingin Aw mimal UPC vang lal te chhung Aw kan zavai ai awin kan chibai ange. Aw tikhan helaia kan program chu kan zo ni sela kan lawm hle mai. Awle hei vawinia Pathianin hun tha hun lawmawm malsawmna min pe a, vawinia hian hun lawmawm tak mai kan tawng hi a lawmawm tak meuh a ni tih hi kan rilruah a khat liam theuhin ka hria a. A hmasain Pathian thu ngaithla ila. Pathian thu ngaithla ang u. Aw Lalpa hnenah lawmthu hril rawh u, ani chu a tha si a. A ngilneihna pawh kumkhuain a awm dawn si a. Pathian thu hmun dang ami chhiar chhunzawm ila. Aw Lalpa, ropuina te, thil tih theihna te, chawimawina te, hnehna te, lalna te hi i ta a ni a, lei leh van awm zawng zawng hi i ta a ni si a. Aw Lalpa, ram chu i ta a ni a, mi zawng zawnga chungnung ber i ni. Hausakna leh chawimawina te hi i hnena mi a ni a, engkim chungah thu i nei a. Tin, thil tih theihna i kutah a awm a, i kutah hian mi zawng zawng tih ropuina leh chakna pek theihna a awm. Chutichuan kan Pathian lawmthu kan hrilh chia i hming ropui hi kan fak e tiin helaiah Pathian thu kan hmu a. Tawite han sawi chhunzawm kan duh a. Hei Mizoramin Miss thar kan nei a. Tin Khawzawl District-in Miss thar kan neih kan district chhunga mi a ni a. Tin, kan district chhunga a chenna hmun chu Khawzawl veng thar a ni. Vawiinei hian heng hi Pathian malsawmna kan dawn a ni tih hi a tharin kan sawi nawn duh a. Thil reng reng hi Pathian thuah chuan amah atang leh amah vang leh amah tan thil zawng zawng hi a lo awm a ni si a tih kan hmu bawk a ni. Vawinia hian Mizoram Miss thar kan neih a buatsaih an nih hi ram hmasawnna chi khat a ni a, tin thalaite rilruah ram hmasawnna leh Ngaihtuahna thar min petu a ni bawk a, chu chu Pathian thu a ni. Chutiang ang tih theihna kan neih te vawinia chung ruahman a nia a taka changtu chhungkua Pu Vial beisei te chhungkaw chunga an lo thleng te hi Pathian hnathawh ropui tak a ni a, vawinia hian I a lawmawm a, kan lawmpui a. Pathian thu kan hmuh ang khan chutichuan kan Pathian lawmthu kan hrilh chia, i hming ropui hi kan fak e. Lawmthu Pathian hnena kan sawi a pawimawh hle a ni. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, Vawinia he Khawzawl tlanga hun ropui leh pawimawh tak mai kan hmang hi i hnathawh a taka kan dawn a ni. Vawinia hian ngaihtuahtuten heng lai hmuna inhmuhkhawmna an ngaihtuah laiin a khawpum pui a thahnem zawk a, he Mizoram Miss thar Khawzawl District chhunga Khawzawl hmuna kan han chang hi i hnathawh ropui tak leh kan Miss thar ngei pawh nangin i hruaia i enkawl a, i malsawmna a dawn a ni tih kan hriat hian kan lawm tak meuh a i hnenah lawmthu kan hrilh che ni. Vawinia Aizawl atangin an lo chhuak a kawng tluanin i rawn hruai a, Khawzawl hmun lo thlengin Khawzawl khawpui chhungte kan an fan hnuah helaiah hun pawimawh tak hmang leh thei tura min hruaina zawng zawngah lawmthu kan hrilh a che. Kan hun hman zawng zawng min hruai a, Thlarauva mal min sawma min enkawl turin i kut thianghlimah kan inkawl tir e. Lal Isua Krista hming chung chu kan dil e. Amen. Awle. Mizoram mipui hriata Khawzawl District min chawi sanga min timawitu Miss Mizoram nula Zirsangpuii leh amah rawn tawiawmtute, Aizawl lam atanga rawn chho zawng zawng te, Khawzawl Welfare te, an chhungkhat laina an thian te, Khawzawl District mipuite ten kan lo lawm cheu ni. Khawzawl District mipui ten Miss Zirsangpuii i hlawhtlinna avangin duhsakna chibai kan buk che a. Khawzawl District mai ni lovin Mizoram timawitu ni zel turin duhsakna sang ber kan hlan nghal bawk a che. A khawnawta ropui thei ang berah lo hmuh che kan duh em em laiin tunlai natna hlauhawm tak Corona virus avangin duhthusamin kan hmuak thei lo che erawh pawi kan ti takzet a ni. District naupang tak kan ni chungin bialtu mla, Deputy Chief Minister Pu Tawn Luia hmalakna avang te, kan DC Waste Lianzela staff te, Khawzawl mipui, Khawzawl khawpui chhunga sorkar department hrang hrang te, khawtlang hruaitu VC leh tlawmngai pawl te thawhrimna leh inpekna zarah Khawzawl District hming a tha chho hle a, chumi rual chiah Miss Mizoram thlannaah Khawzawl nula in pakhatna a rawn hawl leh zel hi a ropui tak zet a, Khawzawl District tan chuan vawiin hi ni chhinchhiah tlak kan history a chuang reng tawh tur a ni a, Pathian malsawmna kan dawng nasa hle a, Pathian hnenah lawmthu sawina chang kan hriat pawh a tul viau awm e. Miss Mizoram dinhmun hi thil ho tak a ni lo va, dinhmun sang tak leh na mai lo tak a ni tih kan hriat a pawimawh dawn khawp mai. Chuvangin Khawzawl District mipuite hian kan Miss Zirsangpui hi kan chawimawi thiam a, a dinhmun kan zahsak thiam te a tul dawn a, kan. Keimahnin-a a dinhmun kan zahsak thiam phawt chuan keimahni leh keimahni kan inchawi mawi dawn tih kan hriat a tul a ni. Miss Mizoram dinhmun tihchhiat sak a nemhniam sak theitu chu keimahni kan ni tih te pawh kan inhriat tel zel a tul takzet bawk. Ho u, kan district sang taka min dahtu Miss Mizoram 2020, Nula Zirsangpui hi sang taka i dah let ve ang u a ni a, chuan kan programme ang kan kal chhun zawm ang a. Pakhatna, Khawzawl DC. A dawt leh ah khan lo inring nghal sela SP office lam. Khawzawl Officers Club. Group yma. Khawzawl Joint yma. Head Quarters MHEP Khawzawl. Join VC Khawzawl leh ula. MUP Khawzawl District District. Hei keini Khawzawl District MUP ten he an Mizoram pumpui maia miss kan han nei thei hi ropui kan ti a lawmawm kan ti tak meuh meuh mai a, chuvangin Tunah hian kan Miss Mizoram nula Zirsangpuii hi he citation hi an pek ve kan duh a, tin hei hei hi a nia lo en ula hei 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 hi kan han hlat tur a ni a hei chuan a thu te kan chhiar ange lawmpuina leh chawimawina. Zirsangpui DOVL beiseia Miss Mizoram 2020 a thlan i ni hi keini Mizoram upa pawl Khawzawl District chuan kan lawmpuiin kan chawimawi che a ni tih entir nan he citation hi kan hlan a che. Upa Peroliana President Pu H Zakam lova Secretary in kan ti a ni. Le. MZE Khawzawl Headquarters. Hei pawh citation a nia, kan chhiar chhuak ve. Mange chawimawina leh lawmpuina Zirsangpui Miss Mizoram Sanghnih Sawmhnih Daughter of Bial beisei a Khawzawl nula Khawzawl District aiawha Miss Mizoram Sanghnih Sawmhnih Lallukhum khum theia hlawhtlinna nei chang hi kan ngaisangin kan va chhuang tak che em? I kal leh zel a turah duhsakna sang ber kan hlan a che. Tin MZP Khawzawl Headquarters ten lawmpuina kan hlan dawn a ni. A tawp ber atan Tuichang North Block mnf. Khati zawng kha thil pek tun huna kan pek theih hetlai lo te chu an ni a. Van khawpui mawi tu theitir sak hmel mawi leng zung zinga i mawi chuang e Chhui thang van lu i dum zo nge Van duai khawvela i ching zo maw Par zung zingah hian i mawi chung chuan ngei e. Aw tha sen siam. zel ang che. I sakruang kim tlang i pasam leng suh leh i sakhmel maw hian i thatna Fur khawthiang chhawr thlapui lian ngei. Heng in awm lo va khawi pa tlang iangin i par zu dawn kan nuam e. Aw tha sem siam par tin khum tu Thlir ni mi har leng zawng zinga chuai lo par hian in vui zel a vang khaw mawi vul zel che. Chhuihtang val rual ten thlir min har an ti a chung thre chawi tha dang lo ngiai a chhing zo re a nawng lawng e Ian ka thlum mi va khuai zu iang e a fan chhuak ngei aw zaleng nau dawn thinlung ril. Aw tha sem siam par tin hung tu Thlir nin i har leng zawng zinga chuai lo par iang in vul zel a van khaw mawi vul zel che. Van khaw mawi vul zel che. Pu Chairman, kan SP leh kan hun serh hmangtu te leh kan Organizing Committee a kan hruaitu te, hei stage lama thu te leh kan welfare lama kan hruaitu te, a bik takin Pu Phailo te, Pu Mapiana te, Pu Zirtea te leh a nu leh pa, Ziri nu leh pa te leh Vainia lo kal khawm leh Vainia Aizawl atanga rawn tawiawm tu te, a bik takin helai Head of Department te leh staff te leh NGO a hruaitu te leh sawm bik zawng zawng te Vaini kan district tan a ni bik tak ah hian zavaiin chibai ka buk a che u. Thu sawi tur ka sawi hmain an thil pakhat an tih hmasak kan duh a. Nimin khan kan Deputy CM nen kan inhmu a, tah pawh chuan a sawi a, hei kan PS in lawmpuina thu a rawn thawn a, chu chu min lo chhiar sak turin lo kal pawh ka chak hle mai a, amaherawh chu hrisel lohna te vang te leh tunlai boruak te avangin han zin a remchang chiah lo va. Chuvang chuan ka rawn kal thei ta lo a ni tiin amaherawh chu kan Miss Mizoram kalna tur chuanna tur motor erawh chu tiin Scorpio te a rawn thawh a ni. Chuti chung chuan lawnpuina hlawmpuina vawiin a rawn thawn leh a hei kan chhiar chhuak ang e. Pathianin kan dilna chhangin Khawzawl nula Zir Sangpui Miss Mizoram 2020 atan min pek avangin lawmthu ka sawi a. Khawzawl District mipuite lawmpuina chibai ka buk a che u. A bik takin Ziri nu leh pa leh chhungte ka lawmpui em em a ni. He inelna buatsaihtu MJA leh Zonet hnenah lawmthu ka sawi a ni. A bik takin Ziri thlenna Hotel Regency neitu leh thawktute chungah lawmthu ka sawi a. Chhum lo chat lova a tul apiang buaipuitu Khawzawl Welfare hruaitute leh Organising Committee te chungah lawmthu ka sawi a ni. Miss Khawzawl District Sangni 20 in Miss Mizoram Crown a khum ta hian Khawzawl District a chawi mawiin thalaite tan hmalam pana ke an penna kawng hrang hrangah rualelna leh phurna nasa tak a pe a ni. District pianghlim leh in fachuanawm tak a rawn pianpui hi District pianghlim tein fachuanawm tak a rawn pianpui hi a lawmawm tak zet a. Hei hi thalaite tan chona challenge ropui tak niin ka hria. Tum chuan kawngawm hmasawn zel turin tang sauh sauh ang u. Tunai hrileng Coronavirus avangin duangin lawmna program kan siam thei lo hi pawi ka ti a. Khawzawl District hi hmasawn zel turin Pathianin a hruai zel dawn a, a hnenah i tawngtai thin ang u. Ka lawm e, tawn lui a ni. Hmasain nula Ziri leh nula Thanthani te Chibai kan buk duh a, Vainia dawhsanah kan han chhut tir a, an ni helai hmuna hun tha tak mai hmang thei tura Pathian kaihhruaina an dawng a, he hun kan han hmang tlang thei hi kan lawm tak zet a, Vainia hian District Administration aiawh pawhin chibai kan buk a ni. Hei sawi tur a tam ang a, amaherawhchu tawi zawnga sawi te pawh kan tum ang a, Pathian kaihhruaina kan dawngin ka hria a, hemi chungchangah hian hei inrini khan kan chhuk thla a, Kan hotuten a i lo kal ve nge chhang a an tia ticket te vip ticket te min lo lak sak a kan organizing committee ten kan han chhut thla kha tlai lamah kan insiam a kan phei a kalkawngah chuan ka rilru a lang a tuna kan pu ber ina kan deputy CM in a rawn sawi tak ang hian district pianghlim te hmasawn tura phur tharna neih ngai tak leh thalai te pawh ti phur tura kawng Sial thei ang zawng zawng sial a, hmalak hi kan rilru a awm lai a lo ni a. Chutah chuan sportsman a ni emaw, zirna lama mi hlawhtling a ni emaw, beauty contest a mi hlawhtling a ni emaw, tu pawh ni selangin kan district min motivate a, min chawm dawng kang tur thil a nih phawt chuan DC pawhin a ti awm lo leh awm kha thiar thei a ni tawh lo a, chuvang chuan he kan pen chhuak ang chu tiin kan han pen chhuak a. Kalkawngah khanin hetia kan kal tak rau rau sia tih chuan tawngtaina ka rilru a lo lang a. Dubai Khawzawl District tana malsawmna tur thlenna tur a nih chuan zanina hlawhtlinna min pek hi kan beisei tlat a ni. Hlawhtlinna tam tak min pe tawh a, chuvang chuan zanin pawhin ka rawn kar ve che a ni tih ang deuh ka tawngtai a ni. Tah chuan last moment a lo thleng dawn a, kan huphur khawp mai a, top 12 an lang tawh kha chu kan lawm tawk a ni dik tak chuan kan lawm a, a lawm dan tur kan rel tan der tawh a ni, hmuh dan tur thleng pawh khan top 12 ah pawh kan rel der tawh a, kan hlim tlang viau in ka hria. Sangluar te phei chu a ri zek zek tawh mai a, khawi lamah nge engtin nge ni an tih lampang ringawt kha kan rilru awm tawh a. Top 6 a rawn lut thla leh phei kha chu a ngaihna awm tawh lo reng reng. Kha phei kha chu kan duh tawk emaw tih mai turin Pi Muani te pawh an hawi nui var var tawh mai a. Chuan an beisei lo a ni pawhin beisei miah loin defining moment ka ti mai hun takah khan thil a lo thleng ta a. Tah chuan crowning ni thei turin a inring lo a ni. Ani pawh kha dik tak chuan Zonet lam kha min lo hrethiam sela, an camera pawh khan a focus lo an tia ka hre chiah lo a, kan nulai a focus chiah lo a ni awm e, amaherawh chu Justin a focus an lo ti ve thung a nih ka ring a, a lo focus a tihian kan district tan malsawmna a thleng ta a, kan lawm tak zet zet a ni tih te pawh kha kan share ve duh hrim hrim chauh a, hei kan pu sawi ang hian ka rilru a lo lang zawk a chu district tan building kan sa in kan luah fel a, chumi rei lo te ah chuan fapa duh em em in emaw fanu duh em em in nau duhawm tak mai ah chhungkua lo piang thar ang hian kan tan chuan vawinia Miss Mizoram kan nei hi a hlu ni. Min ti hlim a, min ti lawm a, kan hahthlak na leh hahthlak thil tam tak kan beih lai mekin hetiang a hahdam zawng thu hriat tur leh midang motivate thei hlawhtlinna zirin zirsangpuiin an nei ta mai hi a chhuanawm kan ti a. Lo awm hle ka hria a. Tichuan keimah ngaihdan chuan Covid 19 chungchang pawh vawiin ang gathering hi neih loh mai awm ang e tih te pawh rilru a awm a. Hei kan Assistant Secretary hian WhatsApp in min rawn thawn a, State level lam te pawh kha lo rawn teh a, an nodal officer kha a tia. An khami ni thawh tan ni khanin Chief Secretary hovin video conference kan nei Aizawl atangin ka tel a. Tah chuan thil dang issue kan nei bakah hemi chungchang hi sawi nghek mai a rei deuh kan sawi ho a, sawi kan sawi nghe nghe a. Chutah chuan a nodal officer chu biak hrim hrim pawh tul ber chuang lama erawh chu thei chuan tiang deuh chauhin rawn ti a. Chuan chawhnu lamah chuan kan be ta a, amah pawh chu keimah ngaihdan kha ka sawi phawt a. Once in a lifetime thil vawikhata thil thleng a tawng ngawn tawh dawn lo vei nen Khawzawl khawpui a ropui taka luna ni hi postpone thei a ni si lo a. Chuvang chuan thil postpone theih, exam sawn theih, chumi khami tih theih tih dang nen a inang lo a. Chuvang chuan hei hi chu a ngaihna a awm lo, tih tih dan vak a awm lo, min hriatthiam deuh te pawh kan ralkhat atang pawn a ngai a ni khawp mai a. Nangni chu hriatthiam awm a nih chu a ti vang vang nghal a, Nodal Officer pawh chuan. Chuvang chuan han sawi hluai erawh chu a rem lutuk lo na, mahse min hrethiam hle niin ka hria a. Tichuan kan Chief Secretary pawh khanin tiang zawng khanin ngaihdan thil hrang hrang a sawi rual khan khatiang special case bikah kha chuan keimahni thuah District Administration thuah te pawh an dah a. Tichuan keini pawhin hei theih tawp kan chhuah a kan ti a, chutiang chung chung chuan vawinia tiang min lo organise hi Organising Committee leh lai kan DC Office Officer leh staff te kan thawhpui te leh Department hrang hranga Officer leh staff kan thawhpui te leh NGO lama kan thawhpui te VC lamah te hmung hrang hranga kan thawhpui te kan thian ten tiang in lo buatsaih thei hi lawmawm hle ka hria a, khu lam atanga rawn thlirna atanga vawinia kan beisei ai thain an lo organise in ka hria a. DC ka nihna ang pawhin lo hah zawng zawng te lo buaipuitu zawng zawng te chungah pawh lawmthu kan sawi duh a ni. Tichuan, thil pakhat kan sawi leh duh chu Ziri chungchang, Zirsangpui chungchangah hian Beauty with a Purpose thlan dawn khan helai tanga engkim kan tih kan buaipui kha a ni ve a. Kan MZ te leh Organising Committee te District dangin a puang zut zut tawh mai si a, engtin nge kan tih dawn tih kha ka zawt ve a ni. Hei kan ti mek e, kan ti thei mai tep e an rawn ti a. Chuan office lamah engkim kan rawn ti dawn a nia an rawn ti a. A nih chuan tiin thlalak te pawh kha kan han en ho nawk nawk a, tiang chuan an han buatsaih chho va. Tah chuan khami nia kan thlan nia, ama chezia leh awm dan atang khan mi thuai thei tak a ni tih kha lang thei a, a caliber pawh chhe lo tih kha ka hmu thei a ni keimah hmuh danah chuan. Nizan lamah te pawh ka sawi tawh ang khan beauty contest experience engemaw question ka lo set ve tawh thin avang khan khang atanga ka thil han zawh thuk thawk pawh khan tichuan cleanliness kha faina lam kha kan thlang ta a ni beauty with a purpose ah khan sawtah Biate te Khawhai te Chawngtlai te kan va zinpui a khami exposure atang khanin amah khanin thil kha zir chak em em mai a chutah chuan solid waste management te kha ka rin miah loin a lo catch ta tlat mai a ni. Kan bawlhhlawh pai dan helaia segregation at source tih kan tih ang chi eng nge ni a tawih thei leh tawih thei lo thliar hran chungchang thleng khan a paihna thlenga thil awm danah kha a lo notice ta a, chuta tang chuan e hei chu zirtir tlak dawn hi tih kha a promote chho thei dawn chance a awm thei dawn hi an ti ta a, chuan chumi chiah chu kan han buatsaih chho ta a, Pi Mawitei te engtin nge kan koh dah kha Pi. Hian lo tel se ka duh kho Aizawl lamah engemaw vangin a cham bang ta a, a rawn chho thei ta lo. Khu lamah awm ve reng a ni zan pawh kan dinner ah te pawh a rawn join a, a rawn kal nghe nghe. Ka tangkai khawp mai a, write up te an siam zung zung a, chuan sawlai kan va kalpui bawk a, kan han tih chho khan kan han groom chho ve a ni keimahni district level ah khan kan hotute organizing committee te nen khan. Tichuan chumi chu kan han ti chho a, khulaiah beauty with a purpose ah pawh chuan top five ah a lang ta a, kha kan siam a kha. Chuan kha kha Chief Judge ber khan a lo notice a ni tih hman zanah result puan zang kha ka inkawm fal ta a ni. Ka ti kher enge, pawi lo chin ka sawi tho ang a. Ah, khatiang Solid Waste Management a zawt vel leh an ti vel kha a lo aware viau tih a hriat khan amah kha kang, amah kha kang ta dawr a ni kan ti ve teh ang. Ah, an ngaihdanah khanin a kang chho ta dawr a. Tichuan chumi piah lampangah an lo tih chho dan hrim hrimah pawh a sensible deuha thil a rawn tih dan te, thu awi theih dan te, tawngkam hman dan leh thil engkim, An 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 hmelthatna leh engmaw kha chu thu dang ni sela. Tichuan top six a zawhna chhan dan te, top kha mi zawng zawng ama mimal bik common question an chhan dan te khang zawng zawngah khan keini pawhin kan fiamthu deuh hei Pi Muani te nen hian kan lo thu a nih loh chuan kan complain ang kan lo ti sa kan chungah chiah khan judge ho khan thu ni kan hnung chiah hian kan judge ho hmaah hian kan thu a a ni dawhsan an thu a. Tiang deuh te khan kan titi nawk nawk a, hmarawh chu zat chho in felfai takin thil ngaihtuahna an lo hmang niin a lang a, a chhang tha lawr lakin kan hria a, keini pawhin. Chuvang chuan Chief Judge hnenah pawh chuan enge dinhmun hrim hrim in hmuh dan kha accidental deuh thil tihsual pal te a awm thei em tih te thleng ang ngaihtuahna atang khan an an pha lo fal vek a ni, an an pha lo ama hmuhah pawh midangin an thlau khawp mai a ti kher a ni. Chuvang chuan kan nulai chhuan awm hle a, kut in ben hman lawk teh ang hrim hrim in kan district a chawi mawi a, district thar te bik kan thian te ho in min thik hle ni ti kha kan sawi tak mai teh ang. Kan in hmu piang in nangni chu Miss Mizoram in nei bik a min tia, zep lo ah chuan. Kan thiante tawngkam kan haw leh lawk anga Serchhip phei kha chu Common project a flop an rawn ti a ni. Chuvang chuan Serchhip kha inring lutuk a ni, dik tak chuan khati lai keini kan han luah kan han pel thei mai kan han dinhmun kan han luh thei mai kha a ropui hle a. Chuvang chuan ni thla khat chhung zet an inhrualna atanga an lo study atanga zir a ni a. Hei hian hmelthatna lam mai ni loin khawzawl level kha helai tan khitah a dawm sang a ni, a dawm sang a ni. Khami kha mi ngaihah pawh a lawmawm hle ka hria tih lai kha kan sawi duh a. Tin, an sawi tui takah chuan Zonet leh MZ te an thil organize dan te pawh changkang tawh a, LED tinge nei backdrop engkim mai changkang em em leh organize dan pawh thil tih vek a ni a, an bei nasa hle a, an groom dan zawng zawng te pawh a hma ai chuan tun dinhmunah chuan Khitah awm ang, amah pawh a indah sang thei hlein ka ring. Chutiang khawp chuan engkimah an groom a, a lawmawm hlein ka hria. Thil pahnihkhat lek kan mention duah chu thil tam tak han sawi a remchang chiah lo ka tan. Deputy CM inpekna ropui khawp mai a, thla khat chhung Regency Hotel a awm tir a, a mamawh ang sum a pe reng bawk a, tul ang an mamawh phawt chuan Tiang chuan kal velna leh thil tul dangah te pawh chutiang chuan a buaipui a. Chutah chuan Regency Hotel neitu Pi Eng Hluni ten lo buaipui tel bawk lai te pawh khu ropuiin ka hria. Chutah chuan kan welfare te hi nakinah han sawi ve hrim hrim. Khawzawl tan chuan an hlu hlein kan hria a, kan lunghlu te niin ka hria. Chutai chuan khulaiah a tul ang zawng zawng lo buaipui a, dang chu mini kha mini chu i duty ni tih te an lo buaipui a. Engemaw hlek issue an neiin An buaipui zung zung niin ka hria, an han sawi dan hmanzar kan ngaihthlak te pawh khan tul ang motor ten thaw a an buaipui a, an buai ang nge ni an zui chawt deuh ber niin ka hria, committee te pawh an lo nei niin ka hria, organizing committee atang kan zu hmuh dan a ni a, chu chu pawh ni se khatiang thawhrimna helai atanga kan lo tih theih bak organizing committee ten an tih bak piah lamah khulai khuan an lo tang nasa em em a ni, chuvang chuan Khawzawl chhuak ni te Khawzawl ni te an awm phah hle a ni tih tai te kha ka zu hmuh ve a ni a. Tichuan, Zaninah hianin a Vainia hian kan sawi leh duah chu min rawn tawiawmtute Vainia hmun hrang hrang atang te pawn an lo kal ang a, a bik takin hei Miss Mizoram 2018 Thamthani min rawn tawiawm a, a lawmawm hlein ka hria a, helaiah a tul ang ang zawng te rawn advice a rawn pe chho zel a tikhan eng thil engkimah eng chuan Vainia hmel kan lo hmu thei a, district lam atang pawhin mahni lam atang pawhin lawmthu kan sawi hrim hrim duh a, chuan Kawlkul VC te kan bia a. Tuk chuan min lo buat sak sak thei ngem? An ti a tukinah tichuan an nin e kan lo ti dawn nia an ti a, hotel management a kan eng wayside restaurant te pawh kan han be tho a, engkim an lo buatsaih a, enge engzat tur nge niang tih kan zawh chuan VC ten kan lo tum ve hrim hrim dawn a ni, hemi thil hi chu he kan lawm ve em mai, Khawzawl hian hma kan sawn, Khawzawl district hian hma kan sawn a, hemi avang te pawh hian Luainiah hian kan lawm thusawi na ni rawh se an ti ve a ni. Chuan a tawp bera kan sawi duh pahnih khat pahnih khawi hnial awm a, a nu leh pa te vawiin an fakawm hlein ka hria, hei nu hian a awmpui chawt niin ka hria, nu chuan awm tak a nia, pa pawh rawn chhuk thla a, boruak rawn siam khawp mai a, a zan te pawh khan a pa awm lo ta se kan thleng sang lo mai thei ni, tiang vel chu nia, pui rem rem tak a ni, ka sawi thui lo mai a. Pathian kaihhruaina leh nu leh pa ten kawlna a ni a, tawp berah chuan Miss India ah hian chance nei thei turah khan han ngai deuh a, contest te lo awm chuan hemi Covid te reh chuan kal thei mai tur chho turah te pawh zawn let lam te pawn an sawi fiah thei zawk mai thei a, beiseina kan han nei a, chumang chu groom chho a ti chho tur chuan support na ngai nasa dawn hlein ka hria a, helai organizing committee te mai bakah khawtlang nu leh pa te hruaitu te bakah sorkar hnathawk kan head of office te a bik takin engemaw tul ang Ambassador anga kan hman theihna chi, kan department a engemaw IEC awm thei ang chi te, fakna leh publicity lam te, thil ang chi zawng zawngah hian pui theihna leh amah hman tangkai theihna tur awm a nih chuan hmang tangkai a atana theihtawk chhuahpui zel turin kan sawm che a ni e, ka lawm e. Kan hunserh hmangtu Upa Ke Roliana, DC Khawzawl, SP Khawzawl, Head of Office leh Officers Club te, Village Council member local zawng zawng te leh NGO hruaitu te leh helai hmun vawitlai-a rawn chhimtu kan han lam chhuah ta lo te pawh inzavaiin chibai kan welfare hmingin kan buk hmasa duh cheu a ni. Ah, Veni hian thusawi tur angin min ko nangin keini hi report pek leh lawm thusawi. Lampang a ni deuh ber mai a, thu han sawi teh chiam tur awm lo a. Chuvang chuan Zirsangpui te Aizawl an lo chhuk atanga vawiin ni inkara an hun hman dan tlangpui leh welfare nena kan inlai chin dan te tlem zawng chip chiar hman lo mahse han tih rik kan duh a. Khawzawl welfare hi kan thawh ho nat a tha a, hei veng hrangah in hrangah ah Hei tam zawk chu kan hria anga political party ah pawh ngaihdan hrang theuh nei hi hruaitu kan nia. Amaherawh chu thihna avang te hian kan kal khawm a kan chhuak khawm reng mai a damlo ICU awm te leh buaipui ngai ang chi damlo lo hmuah tih te khang kha chu tlawm ngaihna vang te pawn a la tih theih viau mai a. Amaherawh chu. Lawmna lamah hian han inhmuh khawm a, han inpum khat tak tak mai kan la nei ngai lo a Khawzawl Welfare Committee Aizawl hian. Tun tum Miss Thanah hian Zirsangpui hian Khawzawl Welfare Committee te hi min hui khawm mai bakah thatna lam lawmna lamah pawh kan inlungrual zia min rawn pho chhuah sak niin kan hria a, kan lawm em em mai ni. Or Nili February Khan Khawzawl District Miss Mizoram Khawzawl District Organising Secretary Pi Lalthamawni Ralte hnen atangin lehkha kan dawng a, Welfare ten theih ang anga lo buaipui tur leh a tul ang anga lo tawiawm turin min rawn ngen a. OB meeting kan nei nghal a, chumi hma chuan zirlai te hi an lo chhuk thla tawh a, amaherawhchu thiante inah chhungte inah an riak lawk a. OB meeting chuan lawm takin Organising Committee thu lo dawng sawng a, Welfare in lo mikhual ang u, Welfare kutah awm tawp rawh se kan ti a. Chuan a bul tan nan kan Chairman Pu Phai Rothanga hian mikhual hmasa phawt mai sela tiin OB meeting zanah a zan a zanin Pu Phai Rothanga inah lo inthia a lo insuan lut ta a ni. Chutih mek lai chuan kan Deputy Chief Minister zawng tak hmalakna in Hotel Regency book a lo ni leh a. He Regency ah hian a tir chuan Mizorama hotel changkang bera han awm kha an nufa khan An hre em em a ni, awm dan thiam loh khan hlau em em mai a ni. Chung chu ih duhthlan tur pawh an hre thiam lo a, an nufa telin kan han committee a, an nufa leh kan dahna in kan chairman tel loin an pathum tel loin kan han committee leh a, chuan ih regency a luh tir kha kan ti tlu ta a. Mara chu hei a tawi zawngin a tawp an thlen meuh chuan a nu hi a lawm lawm a ni leh a, chunga kan han sawi tel ngei ngei ngai chu kan bialtu mla Deputy CM mi kawng ngeih tak mai Pi Eng Hluni Hotel Regency neitu nu a lo ni hlauh mai kha kan van nei leh zual a, heng te chu engemaw chen chu kan han hriatpui nangin nakinah Ziri te leh chenchilh tak tak tu ei in a pek dan te leh pi ang hlui sawi dan tak phei chu hawi dan ringawt pawh hi ka zirtir nasa lutuk a tia Rody hawi dan in hawi rawh te hi ka ti a tia chutiang vel chu an lo thahnem a lo ngai ve a an nufa in a pa nge ni. An rawn sawi fiah zawk turah ngai ila an sawi thiam zawk ang. Tiang chuan Deputy Chief Minister Zara liau liau tun hun hi kan thleng kan ti lo thei lo a, a chhan chu contest an neih chhungin vah vel na mai piah lamah hian gym ah te an kal a, thawmhnaw te cut uakna tur ang chi pheikhawk sang te chi hrang hrang mamawh an nei a, a sin tel hian vawi engemaw zat Deputy CM hian a tanpui a ni. Chuvang chuan hotel nuam taka awm chungin kan Deputy CM zarah hian mualpho chu sawi loh a contestant pui ten heta an chung en nghal larh turin Hotel Regency atanga contest an perform kha kan lawm hle a ni. Deputy CM te chhungkaw chungah welfare pawh hian lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Welfare hian tih theih kan nei tlem khawp mai a, Khawzawl lam atang hian Tanpuina te, chhiat mi atan te, damlo tan te hman tur te min rawn pe thin a, kohhran te, mimal te. Yma te, VC te chi hrang hrangin. Amaherawhchu yma te leh Kohhran thenkhat ten, yma branch thenkhat ten in duh duhna in hman ah tan rawn ti te hi an awm ve bawk a. Chungte mitthla kher reng chung chuan Zirsangpuii hi a in contest chhunga pawimawh a hman atan cheng sang nga in kan lo pui ve a. Chu bak kan tih theih nia kan hriat leh chu moral support kan pekna kan atan kan inhuam a ni tih a hriat khan confidence a pe confident a pe ve niin kan hria a, a huaisen phah ve ni te pawhin kan hria a, khan a tul hun engmah ti thei lo mai la, tul hun hunah khawi hmunah pawh kan han tih te khan an huaisen phah ve ni ten kan hria khang te kha min ti lawm em em tu a ni. OB meeting hi March, February ni li atanga March ni 14 inkar hian kum danga kum tluana kan OB meeting ai tam hi kan neiin ka hria. Tun thakhat leh tlemah ringawt pawh hian phone nen te phei chuan a tam khawp mai phone ah te hian thil rel kan ngah a. Mahni kan han insawi lawk a nih chu min lo hrethiam ula report fel ngai ve thin bawk sia tiang hi. March thla lo thar a, March thla mi hnih atang hian nitin mi pahnih lirthei nen an duty tawp mai a ni. Regency bulah kan han ding kher lo a, amaherawhchu a mamawh hunah a rawn phone a, a mamawh loh nia duty kha chu an van nei deuh a ni mai a, a mamawh nia duty kha chu a tul chuan zan dar 11 pawh thlen a ngai bawk thin a, hetah. Designer kha bawngkawn dur tlang rawt a nia, makeup artist kha vai vakawn ah te nia tikhan an team kha pali an ni si a, an hnung lam chan phei chuan tikhan zan a rei sam khawp mai a, khatiang vel te khan kan phak tawk tawkin kan lo buaipui ve thin a. Tin, sawi awm a ni emaw ka hre lo a, a nu sawi dan a ni miau a, pheikhawk sang hi la bun ngai reng reng lo a nia tia hma bak khat ko khawp mai a. Chuvang chuan ngaihtuah tur kha tam ta em em mai a, khat uak han zirtirtu tur te leh zawhna han chhan dan tur han hrilhfiah kha te han zirtir tak tak tu tur kha kan mamawh ta em em a. Chung hunah tak chuan welfare ten an theih tawp an chhuah a, nula nula ni pa pasal nei tawh ka sawi sual nizanah an pa lo hruai tlat Emily Chenkual super model advocate a nia ani khan hman lo chung chungin hun a rawn pe thei hlauh a an an han inzirtir a an inzirtir dan te chu kan va hre pha ve tawh chuang lo va tin mamawh dang kan la nei leh a talent sawm dawna talent an han saw turah khan practice te lo ngai a heng kawngah te hian nichina kan pu ina sawi mawite te hmelhriat te pawh an niang a kan chairman te bawh zuina vang te pawh a niang a durtlarah a talent saw tur te kha an han practice tlauh tlauh thin a ni man chawiin chung te pawh chu tikhan pawisa chhuahna tur kha tam em em mai a hetiang zawng zawng buaipuina kawngah hian Kan Welfare Chairman leh kan Welfare Secretary hi a bik takin an hah fal hle a ni. Emily Chenkual phei chu kan Welfare Secretary hian a phut a, ka phut chhuah a ni a. Laklawh deuhin kan tikhai laklawk teh ang. Kan Chairman leh kan Secretary kha an ding tawh a, tul ngaiah ka lo ngai vak lo a. Amaherawhchu Hei Khawzawl a IPI in koh khawm ngam loh ang bawk hian Aizawl lam atangin kan puang zar lutuk duh lo a, chuvang chuan a awm chhun OB pali kan rawn chhuak, OB pakhat lah chu Tuirial leh Seling inkarah khuan a lir thei chiang kuan lo vangin Aizawl ah an tlan let leh a, tlangval PC chuang hnuna te chuan helai hmun a rawn tel thei ta chu pali kan ni ta nih chu. Pilari Siami Kawlni kha Khawzawl dar ngawn veng a nia Mission veng thlang ah a awm a tunah khawngaih takin han ding sela ani khi kan executive member tangkai tak thil kan tih khawm reng reng a neih ui ngai lo a ni a ni ho khian min uap tlat thin a kan chairman leh secretary chu ti tawh lo mai ila tha nge kan thawh ho na a tha. Ti teh ang, a hma la tu eh a huaihawt leh khatiang han tih darh vel titu chu Khawzawl welfare chu kan ni tho na chungin Deputy Chief Minister advice na te, a sum leh pai vang te, a hun leh tha a rawn seng vang tein Khawzawl District ina huam khaw 28 Aizawla welfare awm zawng zawng inhmuhkhawm ni sarih tun thla ni sarih khan Synod Conference Centre ah kan nei a. Tah chuan Miss thlan lai a lo ni bawk nen ah welfare hruaitu khawp tin ami khan a rawn kal khawm a, awareness campaign te kan nei ni nghal ringawt mai khan ih kha khan district inpumkhatna min siam hle mai a, chumi dawtah Miss chungchangah kan han kai chho a, Miss avang ringawt khan Ṭan a ngaihzia mahni mahni khaw WhatsApp group theuh aṭang nasa tur te kan intia. Ziri vang hian tikhan District Welfare WhatsApp group kan siam khawp a, tunah hian inpawh takin chu group ah chuan kan titi ho reng ṭhin a ni. Khaw hrang hrang hi tih te kha kan report duh a, Aizawl lamah kan lo inpawh phah ve em em a ni. Miss Thlan avang hian ti kha kan sawi duh a ni. Tin, final ni, final dawn ni. Inrinni zing khan kan Deputy CM te inah a nu leh Ziri nen, Welfare OB te nen Pathian nen Pathian hnena inhlanna hun kan nei a. Kan thil tih engemaw hlekah hian kan Deputy CM hian min uap zel a, kan lawm em em a ni. A tha kan lo thaw a, a nin ngaihtuahna leh sum leh pai engkim leh a power chutiang chumi thleng chuan a thaw a. Mi khua hian min awt a, Ziri hian nakin a la sawi duh chuan an team hi pali an nia, Serchhip nen, Saitual nen, Saikhamakawn nen an nia. An awt a ni Ziri hi ngaihsak tu leh that zawngah hian chuvang chuan heng zawng zawng hi kan Deputy Chief Minister zar a ni tih kan sawi duh a. Tin, hmaih theih hauh lo an awm a, nu leh pa te sawi tur a lawm a ni nia. Sawi pawh sawi nawn mawlh mawlh mila tha nge umm a thiante Simon-a, LB-a ah an ni hian eng lai pawhin ah an veng a ni ringawt mai ni. An fak awm a ah lehkha thil zir a ngaih reng rengin topic tunah question tuna top 6 a IQ an tih dawn pawha question an answer tur Topic an pek pali ang te khan mi ho hian an ni pali hian an enpui ngar ngar a, question lo kal theih dan awm ang te a zirpuitu an ni. Bik takin midang hming ka hre kim chiah lo min lo hrethiam se an ni pahnih ka hriat chian te an nia. Tin, chumi piah lamah chuan Ziri hi kan thawh ho na that vang kan tih rual rualin Ziri hi hian Ziri ni bawk a, a zir ve a ni. Ziri kan ti lak lo a, nizanah kha chuan Sangpui tih hlir khan an lam a, duh zawk zawkin a tih thei aniang chu maw. Tin, kan thawh hona pakhat kan sawi leh duh chu Organising Committee te, kan DC te, kan Deputy Chief Minister te leh kan Welfare hruaitu te Englai pawhin a inbe pawp reng a, inpawh takin Aizawl a lo thlen thlak hnu thleng pawn inhnialna awm miah loin tha kan tih te hi a inang thei hlawm em em mai a, tin Khawzawl lam nena kan thawh ho na te a tha kan ti a, chuvang chu a ni kan tih rualin Ziri bawk mai hi mi inzir mi nachina pheikhawk sang pawh la bun ngai lo kan tih kha khat atanga rawn tun dinhmun ding a ni a nih theihna dan chu aah zirtirna petute zirtirna reng reng hi a hlah tawh lo maw ni aw tih mai tur a nia. Final dawn hma zan zirtawp zan khan final rehearsal an neih tawh na turah zanah a ke bilh ta hlauh mai a, kan lo hre mai thei a. Khami zan kha ka duty zan a nia, Arden Chhuanga Hall ah zan dar 10 hnu lamah kan va inhruai chhuak a, motor an rawn hung lut, an rawn pawm lut tawp mai a, ke kha rap ngam lo reng reng a. Chuan Regency kawtah khan hei Simon-a te ho hian room an paw lut chho leh tawp mai a, ka hmuh dan tak chuan tun contest atan chuan Khawzawl tan chuan a zo ta tih kha a ni. Mahse ka ti chung khan motor ka zawh chu Zainah hian question an answer kha ka zir anga ka la tlei var dawn a ti a ni ziri hian. Zir tawp zan kha ni tawh ni chu chu nge inrinni zan a mi tur kha chungte chu ni a. Tin, amah vang hi a ni tih kan pawm ngam te hi ngaiin ka hria a, keini chu a puibawmtu mai mai kan ni a. Tin, lawmthu han sawi kan duh a, Zirite rawn chhuk hlim hian atang hian a nu Pi Mathani hian a rawn tawiawm nghal a, welfare te min ngaichang thiam em em mai a. Anmahni an tih theih reng pawh hi min han rawn ber ve thin a, welfare hi min cho phur thiam a, min ti tui lak loh a, kan theih loh tur a kan ngaih pawh kan ti thei zawk thin ni te hian ka hria a ni. Welfare min inti pum khat tu an ni a, kan inhmuh ngun na nana chuan kan lo ingaina a, welfare lam pawh OB hi engemaw bik riau a nih loh chuan sawm pakhat kan awm a, kan kim deuh thap thap thin a ni. Amaherawh chu engemaw bik a rawn tel thei lo hian awm ve leh thin a bawk a na. Welfare min inti pum khat tu a ni tun Miss contest awm pawh hi tih te kha kan sawi lang tel duh bawk a ni. Tin, sawi hmaih tam tak ka niin ka ring a, tawp ber tan chuan kan district ah keimahni Khawzawlah ngei mai hian Miss hlut zia hi ti lang ila thain ka hria a. Program an telna awm chi ah te kan sawm a nih hi chuan awmze nei deuh te pawh hian sawm ve ta ila Miss contestant a tel a tel atanga Miss Mizoram han nih phei chu a hlut zia hria kan nula tam tak ten hmasawn nana hman chak nana an hman contestant an rawn nih ve zel theihna turin leh Miss thlan hi hei ai kan ngaihhlut deuh deuh theihna turin Khawzawl District hian kan Miss kan enkawl dan kawngah hian theih tawp chhuah ila tih te kha sawi duatin Duhsakna, duhsak theihna apiang a lo duhsak zel tur cheuhin kan ngenin kan sawm bawk cheu ni. Aizawl lamah hian Khawzawl Welfare ina kan tih tur a kan ngaih chu Khawzawlah kan rawn thlen hi a ni a, rawn thlah chhoh thleng hian kan zo thawkhat angin a lang tawh nangin Ziri hian a duh phawt chuan min mamawhna te ni nih chuan Aizawl a lo chhuk hunah a duh hun hunah min rawn Pun sela welfare te kan lo inkau reng ang. Miss thlan chhunga kan committee a kan tawngkam zawng zawng kan ngaihtuah hian tu pawh khu an tlan chhe lo ang tih ka ring a ni. A rei lutuk dawn a, tihsual palh kan tih awm tak lo tih loh te tan lutuk avanga a Khawzawl lam organizing emaw a tute emaw buaipui tute leh a puibawmtu tak tak te ngaihthlak hrehawm zawnga tawngkam hman te pawh kan lo nei mai thei a, amaherawh chu khang te kha a awm pawh awm ngei zawk mai thei a ni, thahnem ngaih thil a ni tih min hriatsak a, min ngaidam turin kan ngen mawlh mawlh a ni, kan lawm e. Zavai inchimei ule lawmthu sawi tur hi tam khawp mai a, sawi reng viau mai thei a. A hmasa berah chuan tun min hruai thlengtu Pathian chungah thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka sawi a. I a tel loh hian engmah hi ka ni dawn lo a, nangni pawh min hriatchian ka ring a. Pathian hnenah chawimawina te, ropuina zawng zawng te awm se, Pathian ropui ber se. Chuan a pahnihnaah chuan kan bialtu mla zawng tak Pu Tawnluia chungah lawmthu sawi khi kan va nasa em em a, kan awmna tur te kan mamawh engkim min buaipui a, tin a ropui ka ti em em chu ka sawi mai theih loh chu final kan neih hma a kan kal khan amah kha chairman kan welfare chairman kha ka tawngtai a tin ka chak hnu ih result an puan hnu ka kal leh khan kan mla kha tawngtai leh ni chu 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 a ropui ka tia amah ber kha tawngtai a Pathian hi a bel em em in ka hria a chu chu malsawmna kan dawn phah ni te pawn ka hria a a ropui ka ti em em a pu tawn lui chungah thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka sawi a tichuan a pahnih naah chuanin a pathumnaah chuan PM Hluni Regency Hotel neitu chungah ka lawm em em a, awmna tur min lo pe mai ni loin thahnem hi lo ngai ve thei em em a ni, in ei thau rawh te min lo tia, an ina ka kal te hian ei tur hi min lo siam teuh zel a, ei lo a ka hawi hi phal ngai lo a tin ih nachin an lo sawi tawh ang khan ka hawi her awm dan tur te chuan ka thawmhnaw mawi lo deuh a lo hriat a, TV a min lo hmuh te hian lo thinrim thei lutuk a, just te ka be dawn ngei hi ti nghal mai thin a, lo thinrim thei tuk a, ka tan thahnem a ngai em em a min lo hmangaih a. Fanu ang tak takin min lo en a, a chungah lawmthu ka sawi a. Tichuan, ih, ka rilru a lo lang chu Aizawl Welfare Committee te chungah hian changtupa ka ti mai a. Ka e, ka rilru a lo lang chu film vela changtupa ang hi an niin ka hria a chhan chu engkimah hian min buaipui a, ih, nachina ka hma lo sawitu Pazirte phei kha chu ka ke ul zan khan ama duty zan hi nia motor ah khan U Jeremy khan min pawlh un lo mang ang nasa lutuk a. Engtin nge ni dawn kha lo tia chuan hotel kan han thleng kha min puak chho kha chu a hreh deuh hlek a pazir te kha min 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 puak zawh kha chu ring tho mahse min puak kha chho kha hreh deuh in ka hria a mahse hei ka thian te hi lo awm a min puak chho a tin an sawi ang khan nitin min hruai tur hianin duty hi an insiam tup a chu chu an hlu em em a ni district dang te pawn tawngnawi lo ni lo se. In district hi chu an ti tha ngawt mai a, an ngaihsak ngawt mai che awm intia Khawzawl nih kha an ti nuam em em a ni khulaiah pawh an tel lo hian engmah hi ka ni dawn lo a, chuvang chuan an chungah lawm thu ka sawi nasa tin rim avangin committee pawh an nei ngun mawlh mawlh khawp mai a, an hun leh tha sum leh pai rim avangin an seng nasa a an chungah hian lawm thu ka sawi bawk a, tin hetlaia Khawzawla organising committee te a tira inthlangtu tun dinhmun min thlentirtu te hi Organizing Committee te an ni a, ka inring, keimah kha ka inring tawk lo min thlan tir khan mahse ka tling lo chung chung khan min hmu tling, min hmu tling tlat a kha khan tun hun dinhmun hi min thlen tir a, Organizing Committee chungah lawmthu ka sawi a, tin kan bawihsap zawng tak Pu H Lianzela chungah hian lawmthu ka sawi bawk a, ani hi hmangchang a hre em em a, kan ngaihtuah thlen phak loh te lo ngaihtuah thleng pha thin a, a tel loh hian tun dinhmun hi ka thlen theih ka ring lo bawk a, a chungah lawmthu ka sawi bawk a. Tichuan, Mina min rawn chawi awmtu Miss Mizoram Sanghni 18 Thanthani chungah lawmthu ka sawi bawk a, a chau hlein ka ring a, hei vawiinah hian haw tlang nghal a tum a, a buai chung chunga min lo zui vangin a hnenah lawmthu ka sawi bawk a, min rawn ti zauh hle mai a, lawmthu ka sawi bawk a ni. Tichuan, Min chawiawm reng thintu ka thiante Simon-a te, ULB te, Wesley te chuan vawiina min lo zuitu ka thiannu Debbie chungah lawmthu ka sawi bawk a. Engkimah min pui a, thawmhnaw theihnghilh te ka ching em em a, kan buai bawk sia, hmun hla deuh deuh ah a chang leh Vanapa hall ah te min rawn pe vang vang a, a chang leh Mualpui ah te min rawn pe tikhan ih ka mamawh chang piang khan ka phone an lo kal mai thin a, ka tan hian inhlu em em a, ka lawm takzet a ni. Tichuan khawlaia An mahni awm ve lo mahse keimahni makeup artist Houdini leh ka designer Buanga Chhangte chungah lawmthu ka sawi a. Kan in contestant chhung khan i lo hmuh thin ka ring a, ka thawmhnaw hak zawng zawng te kha Buanga Chhangte design a ni a, hak hrehawm tur khawp hei sexy lutuk ang te min tihsak ngai lo a, ka mize nupui turin min tihsak thiam em em a, a chungah lawmthu ka sawi bawk a tin Kan makeup artist hi U Dinin a min chei hmel tha thei khawp mai a, chungah lawmthu ka sawi bawk a. Tichuan vawiinah hian ka team ka team member te kha Saizampuii Serchhip leh Fiona Sai Tual leh Abigail Sai Khamakawn kha ania. Min rawn chawiawm khan duh em em a ni. Amah erawh chu remchan lohna kha an nei a, mi lo phatsak rawn ti ve a. Fiona kha class 12 class 11 exam tur kha ania. Amah chauh khan exam tur khan an lo nghak a, chuvang chuan a haw ngei ngei a ngai a. Chuan U Zangpui hi Khawzawlah hian a lo awm dawn a, chu chu a hna vel chu buaipui a ngai a, Aizawl lamah a rawn kal thei lo a. Chuan Abigail-i pawh hi chutiang vak chuan buaina a nia, min rawn chawiawm thei lo a, chu chu kan sawisak ve hrim hrim bawk a. Tichuan Kawlkula chawi mi lo siamsaktute an lo sawi tawh tho a, ka lawm em em a, an chungah lungthu ka sawi bawk a. Chuan a nu leh a pa te hi Ka tan an pawimawh em em a, a tir atang ih organising committee in min rawn sawm tir pawh khan ka tel duh lo, ka tel ngai ka ti ngai bawk si lo a ka tih khan apa hi a thin a rim a chuan chu tel tur khan min duh lutuk a ni. Chu a tir atang khanin a nu leh a pa ka nu leh ka pa te an ti zawk nge ka nu leh ka pa te vang liau liau a ni tun dinhmun ka thlen chuan hi min support tha a ka lawm a chuan Ka u leh ka nau hi kan lo awm ve bawk a, ka lawm khawp mai a, an lo kal avangin vawiinah chuan ih covid 19 tunlaiah kan buaipui em em a, mihring tunkhawm ten phal lo a, mahse in hriselna dah khamin hetlai hmunah in lo kal a, ka lawm hle mai a, keimah min lo lawm turin ka lawm takzet bawk a ni tih kha ni mai se, ka lawm lutuk e. Phu lo te hnena a khawngaihna min pe tu kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai vek u le. Awle tun tumah hianin ih lawmthu sawi tur hlir a ni a, keini atang chuan sawi tur dang em em kha kan nei lo a, an rawn sawi nual tawh a, kan sawi awm tak tak te pawh an rawn sawi vek tawh a, tichuanin Organising Committee te leh Aizawl lama welfare lam te hian lawmthu an sawi ve tho a, keimahni ta em em a nih bik lo avang leh anmahni ta zawk mahni vang khanin engtianga han sawi tum leh tih pawh kha ka hrethiam chiah lo a, amaherawhchu nu leh pa kan nihna lam atang khan sawi kha ngai ve a, he Aizawla kan tihna lamah kan pa zawk hian a sawi thin avangin ding ve reng reng rawh. Tiin min han phut a, ka rawn ding ve a ni. A hmasa berah chuan an sawi tawh ang khan ih kan Deputy CM kan bialtu mla Pu Tawnluia chungah hian ih a lawmawm em em mai a, min ngaihtuah a, engkim kan mamawh zawng zawng ih a PS te pawh biak an nuam a, in mamawh hi sawi inthlahrung reng reng suh u min ti reng a, ih anmahni zawk hian chutiang khawp chuan kan tan an inpe a theih tawp tak meuh hi an chhuah a, ih chu chu Pathian khawngaihna avanga thil lo thleng a nih pawhin ka hria a, ka lawm em em a ni. Tichuan Aizawl a awrh ih kan welfare hruaitute hi an zahawm em em mai thin a. An hna tul kalsanin in inhlat tak tak an ni ve a, an lo tlan dawr dawr thin a ni keimahni vang hian. Hei hi phu lo ka inti em em thin a, ih a inthlahrun awm te ka ti a, a zahthlak te pawh ka ti thin a. Heti em em a buaipui kan ngaihna chhan pakhat hi chu ih keimah hi nu vengva deuh, nu fel deuh kha ka lo nih loh vang kha ih a ni te khan ka hria a. Chu chu ka inthlahrun thin em em na chan a ni a. Keimahni a kan va tih ve theih mai awm angah pawh hianin ih Aizawl hi ka kal ngai lo lutuk a, kal dan tur te kha ka hriat thin lo vang khanin ih midangin a an mamawh lohna turah khan keini kha chuan kan va mamawh tlat bik thin a, khatah khan an buai nei kan bel chhah a, kan ti buai em em thin a ni. Mahse chung zawng zawngah chuanin ih. Enge lungawi lo hmel leh hreh hmel pu leh tawngkam ngaihthlak hre awm hi an hma ngai lo a, phur zawk em em ang vek hianin ih mi hi an dawng zawng thin a, an chungah hianin ih kan lawm tak zet a, heng min ngaihsak em em tur ih welfare committee te Pathianin a min pe hi kan lawm em em a ni. Tichuanin ih mimal hming hi lam loh hi ka duh mah zawk a, chhan chu ka lam kim si lovang tih kha ka hlau a, ih kan tana mi tangkai tak tak te an tam em em a, khang zawng zawng kha ka lam kim si lovang tih kha ka hlau a, chuvang chuanin a mal te te chuan ka rawn lam lo ang a, ih pakhat chiah hi ih tul riau a ka hriat avangin lam ka duh a. Hei Anima Kimi te chhung, U Pairo te chhungkua hi an nu hi ka fate ni a ni a, an duat em em a, a ei tur a duh zawng pudding an tih khatiang khan engkim rawn hmu ten te hotel a kan awm hnu pawn chung chuan min rawn um zui reng a, ih chawhmeh ni se khatiang khan an in lam atang te khan kan ta reng thin a, kan ti buai em em mai thin a, ih min duatna zawng zawngah khanin ih lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Tih kha ni sela, mimal hming ka lam theihah chuan a thiante ho te pawh tikhan an rawn sawi lang tawh bawk a. Tichuanin ih hei district mipui zawng zawng hi a lawmawm ka ti a, hetiang anga thlawpna tha hi ih kan chhungkua hian kan phu lo va, amaherawh chu district zawk hian a phu a ni ka ti a ni. District piangthar te kan ni a, ih hemi district thawh ho, district mipui zawng zawng te thawh ho na kawngah Heti tak maia i thlawpna tha keini chhungkua ina kan han tawng hi van nei ka inti a, lawmawm ka ti em em a ni. Tichuan i contest kan han tan a, WhatsApp lamah te i internet lamah vote te chi hrang hrangin tih tur kha a lo tam em em mai a, a hling a tam bawk si a. Khatiang angah khanin WhatsApp group siamna chang hre chhuaktute kha tunge aw liam te kha tia a tirah tak khan ka hre lo a. Khatiang an rawn hre chhuak a, hma an rawn la kha a lawmawm ka tia. I internet lamah khan a hniam pawl kan ni ngai lo reng reng a ni. A sang ber lam kha kan ni char char thin a. Kha kha district mipui zawng zawng te thawh hona leh thlawpna kan hmuh that zia kha. Khami khan keimahniah khan pressure kha a siam nasa em em mai a. Engmah hi kan ni si lo ang a ti khawp hian district mipui te an tang si a, hawn hi a van zahthlak dawn tak em tih kha. I kan rilruah khan a awm a, chuvang chuan thei pathawk chhuah a ṭan kha min pe nasa leh zual a ni. I group lam aṭanga i ṭhahnem ngai tak tak te a ṭhen phei chu i tip lamah view nawn view nawn khan awmzia a nei an tih vang khan tlei var ṭhak ṭhak ten kan view a, khatiang khan ṭhahnem ngai tak tak i group chawp nung tak tak te pawh kha kan awm a ni. Tiang khan group ah theih tawkin ṭhahnem kan ngai em em a, kha khan nasa takin internet lamah min vawrh bakah keimahni kan rilru lam kha pressure min pek avang khan ṭan min pe a, kha khan kan theih loh tura kan ngaih pawh kha min tih theih tir ṭhin a ni. Chu chu district mipui zawng zawng te min thlawpna avanga kan tih theih a ni a, hetiang anga thlawpna ṭha min petu mipui te Pathianin a min pe hi kan lawm tak zet a ni. Tichuanin sum leh pai leh thil pek chi hrang hrang hi kan dawng nasa em em a, hei hi kan phu lo va, kan beisei phak loh thil a ni a, hei avang pawh hian hmangaihtu tam tak Pathianin a min pe hi kan lawm tak zet bawk a ni, thinlung takin kan lawm a ni. Tichuan min tawngtai saktu hi an tam em em mai a, min tawngtai pui reng thin a ni tih hi kan hria a ni. Chu chuan keimahni ah chakna min siam a, i nasa takin chona min pe a ni. I khaw hrang hrangah te tikhian min rawn phone a, min rawn bia hi kan lo tawngtai reng a nia, titu an awm reng, min tawngtai pui reng tih i min tawngtai pui reng tu tam tak an awm a ni tih hriatna khan keimahni ah chakna kha min pe a, lawmawm em mai a kan tan tawngtai tu thintute zawng zawng chungah khan thinlung takin lawmthu kan sawi bawk a ni. Tichuan, ka sawi kim dawn chuang lo va, ka sawi vek thei lo a kha Regency Hotel neitu Pi Eng-i chungah hianin i an sawi vek tawh thu khan sawi ve leh a, a lawmawm em em mai a. Keimahni ang mai te, thingtlang nu ang mai te hian amah hi a nel awm a, a inti hausa lo a ka ti ve, ka sawi thiam lo. Nel awm deuh hian keimahni ang pawl tawk ang hianin a awm a, kan duh duh hi kan thlen ngam a. Tichuan room service chungchangah te, staff te chungchangah te ih eng nge min treat tha em em mai ni, min duat a, kan mamawh engkim kan sawi hi chuan an thar dawr dawr a, a nachang kan hriat loh te tiang khan min kawh hmuh a. Tichuan an ni atang khanin ih lawmpuina citation te pawh kha agency atang khan min han hlan nghe nghe a, khang te kha ka lo beisei phak miah loh a ni a, a lawmawm em em in ka hria a. Tichuan khami zan ih final zanah pawh khan ticket kha kan nei tlem ropui sia, han inpek loh kha anmahni kha an tang ve ropui sia tikhan an staff group ah te khan link kha ka pass char char a, anni khan group ah khan an lo post ve thin a, tiang khan staff zawng zawng pawh in vote chungchangah pawh theihtawp min chhuahpui tih kha ih kan hria a, a lawmawm em em a tin a staff member zing atang te pawh khan kan tawngtai pui nasa lutuk che u. An ti ve reng a, khatiang khan inpawhna tha tak mai kha kan nei a, ih heng zawng zawng hi Pathian khawngaihna kan chan a ni a, lawmawm ka ti em em bawk a ni. Umm tichuanin hei ih kan DC zahawm tak pawh hetiang ang DC hi nei lo ta ila tun ang dinhmun hi kan thleng ang em aw hi ka ti ve a, a chhan chu nachang a hre em em mai a, ih experience a lo neih tawhna atangin advice tha tak tak kha tikhan min pe a, kan tih tur te tih loh tur te. Khatiang ang chin i kha thil kha min han hrilh khanin kan lo hrethiam ve chauh thin a, kan ngaihtuah thiam loh ang chi kha rawn ngaihtuah chhuak a. Chuan khati khan min rawn ngaihsak zui lo mahse a awm tho a ni. Mahse phone atang pawn Aizawl a awm loh pawn khatiang khan a ngaihsakna leh a ngaihvenna kha kan tawng a, min rawn support tha em em mai a. Khami chungchangah khan lawm chu ka sawi a, tin helai Khawzawla Organising Committee te pawhin i rah la khat atangin engtin nge in awm, engtin nge in awm tih kha a ni hrang a, min rawn ngaihven tha em em bawk a. Hetiang em em a thlawpna tha kan dawnna chhan hi Pathian khawngaihna vang bawk hi ka ti lo thei lova, lawmawm ka ti tak zet a ni. Lalrotluanga Ralte, Chairman, Organising Committee Miss Mizoram Khawzawl District leh kan DC zahawm tak Khawzawl leh vawiin ni a rawn kalkhawm zawng zawng te Leh TV kal tlanga min lo thlirtu zawng zawng te in zavaiin a hmasa in chibai ka buk cheu a. Vawiin ni hianin thusawi turin ka ka lo inring chiah lo a, thusawi em em tur ka nei lo a. Chutih rual chuanin hmaan atanga ka lo notice thin hi sawi lan ve ka duh a, hun remchang te a ni a. Aw Khawzawl hi. A khua hi a rem ka ti a, a khua hi a hmun hi a nuam a chenna atan a itawm ka ti em em a. Chuanin kan zin vei vanah hianin kan kal tlangna ber hi a ni a, kan kal tlangna ber hi a ni a, amah a chhunga chengte in fel a, biakin nuam ka tia chuanin a khawlai vel hrim hrim hi a fai nuam ka ti em em a, entawn tlak takin niin ka hria a. Hetah hianin thil pawimawh ka ti em em mai pakhat chu Sangpui a BWAP ah khanin faina lampang kha project ah khan a rawn nei leh a, khatah khanin in lo fai sana kha vawng him zel ula, lo fai zual zel ula, a BWAP kha lo chawm nung zel ula, khaw entawn tlak tak ni zel ula, duhsakna ka hlan chauh a, khaw entawn tlak tak ni zel tur khanin chuanin a dawttu tan chuanin tiang ang Miss Mizoram in nei thei hi khaw chhuanawm takin niin ka hria, in van nei ka ti a, nula hmeltha leh A zun ngah zun ngah aw amah te hi zun a ngah a nui sen sen aw ka hmuh tir atang te hianin ka duh reuh lutuk a zun ngah aw in van nei ka ti a chuanin a dawttu tan chuanin a nu leh pa te inpekna hi a ropui ka ti a hlu ka ti em em a nu leh pa neih hlut zia hi a lang niin ka hria a chuanin a pathumna tan chuan Vawiini hianin Miss Mizoram ang mai ni loin Miss Mizoram Organizing Committee angin he hmunah hianin Miss Mizoram Organizing Committee aiawhin ka rawn kal a. Sangpui hi a hmalam hun zelah hianin hmalam hun eng eng tak a nei zual zel theih nan hianin puih hi kan hre lo a. Kawng engkimah amah amah theihna kawng tipung zel tur hianin theihtawp kan chhuah dawn a ni tih hi ka rawn sawi duh a ni. Aw chuti zawng chu ni mai rawh se. che Malkum chungin kan Zoram ngei ang Chung khuan hualin bul reng rawh Sangpui Le thuthleng le Sangpui lanu thang em em Thang thar vai lanu ngai vil lo Enchir sak em zo zam par mawi te Zo na thar lanu mal le ka thang ber che Thang sa pui lanu thang em em Thang kawr vai lanu ka ngai vil lo Enchir sak em zo zam par mawi te Zo na thar lanu mal le ka thang ber che Enchir sak em zo zam par mawi te Zo na thar lanu mal le ka thang ber che Love. Kan Pa, Vani, i hming zam rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vana ti ringin leng ti rawh se, nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che, kan chunga thil sualtute kan ngaidam angin, nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tur a thlenna ah min hruai lut sawm che. Mi sual lakah chuan min chhan dam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuan ni ta ang si a. Amen. Aw thlalak puia kha helai hian organizing leh welfare lam te kha a hmasa a official ten khan an lakpui zauh ang a chumi hnuah chuan a duh apiang tan khan lakpui thei a ni ang.